Siptela del Toronto khote bul thingtlang mun re taka chuan thil thleng pakhatin rampum pui hrit ati hai hlea April thatop lam apruzo ram chu ala vot deuh a ma se thingzara tha awangin chhundar som pahnia po thinghlim ala tam hle nimjinga kalpain mi pakhatin grass kara engemaw hmu a chu mai chia chu nu thalai ruang ani an ruanga chuan beina hnu ma tam tak a awma a hnuah doctor ten an en chuan kawr som thum panga zet hriama vi kuakna awm ti an hmu a taksa hmun hrang hranga liam a khat nek nuka a ti tu chu a thin rim hle ani lo pon tha nge tumina bei ti a chiang hle a kawr an en chuan thil mak tak an hmu bawk in chhung ti faina chemical nu ma awma tu po poi khoi tu chuan a DNA le a evidence nu ma lang thei tur ti chia da tumin a beina sa hle ti po chiang ni khat chhung nge in mei chia chu tu nge nian hria a Malenia rehea kumsom ni pakwa mi ani ni hi chung ZTV a thalak an chhuah to a mi tam takin an zong to bok ma se a ruang hmu na hmun hian zona na sa taka siam Millennia chu Pandea Rana Park atanga mel lukahla abo thuan report a mun hreom tak chu ke a kalngot thei ani lo a tir chuan a ruang chu a thi hnuah helai hmunah hian an da ani an ringa ma se topa helai hmunah hian a thi hma nge in hruai ani a hun hnung chu adam lai hnung chu helai hmunah hian a hmang ti an hmu chuak tuna chuan zona pakhat chia engtin nge Melania hi he hmunah hian a tu nge a hun topa a bula April ni som pariat kumsang ni som pakhat thole ni tlai dar thum vel kha ni a Salvatore Parolisi chu anupui Melania le a fanu Victoria te chuan Dikan Park an thlenga he park hi nu le pa ten no wang an fa te an len chhuak puina hmun ani a Boro ka tha a an thlen hnu reilo te a Melania chuan ka reilo wang ti in toilet lama pansana minisom panga rala minisom thum rala Melania ron le theilo salva a pasal Salvatora kawa chuan a kawa adap kwala ma se engma hmlo Dalia Salvatore chuan police a phone an kanu puya bodai ati a police te an kalwata ma se an ril ruwa zona lo lut ngal pa ka he tiang hi eng me che pui tling eng ting nge bo thei auri po se turom lovin zana chuan mi tam takin an zonga helicopter thleng nan mang ma se Melania nu ma reng omlo abung ro pakhat na omlowa Salvatore chuan a soi ngai soi non chena toilet pana kal lai kha hun ber ani ati a Melania chu tunge ani chia Melania hi kumsang kha zakwa somriat pakhat August ni sompariata pianga lekha thiam tak ril rufim taimatak ani University of Naples a tong zirin degree ala a na a tourism lama thoka ram sang a fang thin minel tak ril rungil tak ani kumsang ni pasaria mi pui ngai sipai officer Salvatore ne na in tonga Salvatore chu a fel mel he a mei chia te ta ni ngai na tak ti turang chi ang khan na langa kumsang ni pariata ni nei zuya fanu Victorian nei bok pon lama tang chuan chung ko fel fam kim takan ni ma se chung na ma chuan thila lo dang lam chho mek Salvatore chu na wangin a ombo fowa Melania chu a fanu ne nan tam hle Melania chuan a thian te hna ka pasala in la sang ti in a sei thina ma se chung ko himna wangin pon ma chuan engma alang tirlo police te chuan Salvatore thu sei chuan en fia tana pakhat na CCTV en chuan an kar kha pak lama kal ti alang pak lama kal lo ti alanga alang lo anina witness ni khat chunga pa ka ummi som ni chuang an zota tuma in Salvatore le afanul le Melania an mulo pathumna phone tawara phone record an en chuan dar khat atanga dar thumin kar Melania ruang hmuna mun siptela bula a phone signal tat hemini vekyan Salvatore Khan Ludvika Peron na thopui melchia kol na sa hle bok kola chuan kan pui nen kan in then don a ting nge
police te chuan an thata a Salvador hian nupui dang a nei ru em ni an ti zirchiana kal zela milnia kora sipai hmuna chia nu ma chemical an hmu a Salvador kora chemical bok kha milenia taksa bleach le tifai na nu ma evidence ti bo tumna ni doctor te chuan voi som thum panga hi voi lai thin rim taka vi ani a tu emo hmel hriat hnai takin a ti nge ani an ring bok Salvador chuan engma a hrelo tin a ngar ngara ma se evidence te chu a kal tlat milenia nu le pa te po an ril ruain thlaka kan dam doi hi a vot angai sak kan fanu hi a vot angai sak lo an ti a April ni som pariat kum sang ni som pakhat alo ni a kum police te chuan hetiang hian an siam chuaka nuwa an in atangin an chuaka pak lampan lowin siptela thingtlang laman pana chuta chuan an in hawa melenia chuan Salvador chu nupui dang anei thu a hre chuaka a then atumani ti po hria chu Salvador ta na mual phona na satak ani don a sipai hna le a hming chian na hlau in thinrim na tukin melenia chu voi som thum panga lai vita ani le chuan ti fai a nu ma ti fai nan chemical a manga a ruang chu da a mel thum lai a hla pan diren pa ka kal le a fanu Victoria nen kan lo chuak anga lang turin do da soi chiam daria kan puya bo tin police a phone ta ni kumsang ni som pakhat September a court tran ani a evidence atak ema wangin Salvador chu thiam lo chantir ani a January kumsang ni som pahni a thiam lo chantir ani a dam chung zel tang tura ti ani a fanuen kol na po a fanuan en kol na po thu sak ani a Salvador chuan a pela anga nuwa sang ni som panga Supreme Court in kumsom thum thleng tang turin ati hiam le ta ni arwa man lok ani lo thingrim thut wang an ti tun thlengin Salvador chu tan na la renga a fanu Victoria chu Melenia nu le pa ten an en kola a min po an thak sakani Melenia hingin domestic violence donation foundation an din boka a chan chin hi Italy rampum puin an hre vek ani